Rairahtea Thawnthu man lai hian fasha pakhat hi oma aming chu Rairahtea ani nusona are thei em maya na shom tak tak hi athok thin ani voi khat chu an thlang lama korpol ho longpu te longatang vek maya akal thei ho lo mai ani an longtang tlat chu acho theinan mishingin in thoi an tuma an zongta nidanga chuan an long ata na piang in ba nukte an neya chu an long ta na tangkai ber ani chu mi ba nukte chuan thileng kim du ati theya an ba nukte chu rul puin ala dai sia chu wangin an long tang chu ti ngai na an shelo ani chu long tang thoina na mishing an han zon chuan Rairahtea chu anu shon chuan tangka khote khatin a shalta a Rairahtea chu korpol ho hna chuan a omta ani trai an ven tir thina nikhat chu rulpui ba nukte dol tu kha korpol ho chuan man tumin an run hloma rulpui chuan Rairahtea hnen alo thlenga Rairahtea min humro kalau mai ati a Rairahtea chuan khai ilian hle si a itleng na nu po shai munin ako hun zel mai si a kila hi kate si a ka hum zo lo ta pang che ki po hi korpol ho longtang thoinan kanu shonin min shalani hi thi mabak cheu chu kan thi mayang chu ati a rol pui chuan chu ti zong ni la ve lian hle mai la min hum theng kan in ti te ange min hum thei phat chuan idu ka pe ang che ati a rol pui chu han in ti te vaka bu tlei te atin a han in ti te a Rairahtea chuan ila lian mai kala hum zo lawang che ati a rol pui chu a han in ti te vaka tui bur don te atin a han ti le a han in ti te le a Rairahtea chuan ila lian mai ka hum zo lawang che ati a rul pui chu a han in ti te le vaka sheu te tin a han in ti te a Rairahtea chuan asam ziala avit phum ta daya athu ruk zo chuan korpol ho chuan rul pui chu an ron zonga Rairahtea heta hian rul pui lo tling hu em an ti a ani chuan rul pui azong ka mulo tap mai ati a korpol ho chuan zepsu hi omna a chin cha ani hi anu po atop tak ni an ti a Rairahtea chuan ka zep azong lo mai ko omna anu po top ma sila ka mu ho lo ania ati chat maya then khat te chuan I humani ange an ti thala Rairahtea chuan chu tiang rul pui lian chu ke te lul hian eng tin nge kalo hum theyang hum theyo min mu em ni ati a korpol ho chuan ani take a ho ikal le mayang an ti a an kalta a an kalpa chuan then khat chuan khami kha bung thuma hansa chum mok ula local ro an ti a then khatero chuan an khonga ya bo fai tu khum tongin han pe ula local ro an ti a bo fai chu an pe a an ker san le ta chutia an liam vek nu chuan rul pui kha alo chhuaka lian pui na om le ta a Rairahtea an ahum awang chuan alom ta mema khaile Rairahtea hei kanun na min chan him ta ani a enge idu piang ka peng che ati a han luak ta chiama chile dar te tangkatam takte a han luak chok taru me khang kha nei ro le ati a nima sela Rairahtea chuan adu ta hau lo mai rul pui chu han ang vakte ati a rul pui chu han ang huwa ba Rairahtea chuan han bia adang kila chuan engamote hi alo eng phe ta chu korpol ho ba tuk te kha ani a
Rairahtea chuan khita hidang ki la khi eng ve khi ka du ani ati ta chat me rul pui chuan hi lom ke po in ka du a ka tlan bo pui ni nima sela kanun na chan him nan na itil ti ani awang in ikol ri mai neng chu atia pe ve ta a rul pui chu mar lama akal ta a Rairahtea chu ba hnukte ani awang chuan alom hle maya ama saberin longtang zong kha a chwa theina turin heti hian a han ti a kapu rul pui a thu takte ka ba hnukte kwale tui ka chan pui don meu chuan longpu ho longtang zong chu in phel ro se in phel ro se a han ti a chu vele chuan longtang zong chu alo in phel ta veka ma ni kal na tu tura chuan an kal ta hloma longpu te chu an lo me ya longpu pakhat chuan a fapa anei ta ani Rairahtea chu alo lian deuh dewa aram wak thina longpu a om na pa khan fanu pathum aneya ni khat chu Rairahtea avaram wak vele a alo hon chuan do thlenga amuta tlat me apu fanu pakhat chuan me han to dona nima sela Rairahtea chu amutlat mai sia kapa hei me ka to thailo Rairahtea mutlat mai atia apa chuan nu pui nei ange na ni don chu kan nei sak don nya a han ti a Rairahtea chu lom ta em maya akyang ta thoya azan le a chuan Rairahtea anu pui tur chu an ngei to ta tu nge I nu pui atan nei ila idu le ati a Rairahtea chuan ma ni to ka reng lal ngat lo chu ati a apu chuan a hupur ta hle maya Rairahtea khung anglal em te chu ke ni pu tu hian kan nei phak don em mani le ati a Rairahtea chuan ke ni pu tu in nei phak lo kan nei don em mani le ati a apu chuan chu te iti chat zongin le tum zong kan han tum phot ani ang chu le ati a atu ka chuan khwa lo wara longpu chu renglal fanu dil tur chuan akalta a renglal in chu azuk thlen chuan in chu sipai thua sar in an lo veng khup maya sipai thua khat pol chuan an lo bia enge ilo ti don an ti a longpu chuan inlal fanu hi ati man chawa alai taka an sat chuma an in thlanga tui mar luang chu an len tir tat teya tin Rairahtea chu apu chu alo hon har mawangin akal veta a Rairahtea chuan apu chu amuta ozok lo maya an lo thatani ti a hria a chuti chuan aba hnukte kha akinga kapurul puya thu takte kaba hnukte khwale tui ka chan pui don me chuan kapu thi nu khalo nung le ro se a han ti a chu vele apu thi to nu chu akianga alo ding tarenga apu chuan makati hle mai hetianga ni chuan ka kal le bokang ati a akal le ta sipai te chuan an lo veng le thup maya an tha nu kha ang an ti deuh an han zot le a longpu chuan inlal fanu hi ati man chawa mun thuma an bunga tuya an pai le ta dai maya Rairahtea chuan apu chu an that ani ringa kapurul pui thu takte kaba hnukte kwale tui ka chan pui don mek chuan kapu thi to nu khan lo nung le ro se a han ti le a apu chu akianga lo ding le tereng mai heti ni chuan ka kal le bokang ati a kal le ta sipai te khan an lo mu a he mi hian du thate nei ni ang ho I lu tir meng alo kal jing mai an ti a ti chuan an kian ta a lal chuan engi du le alo ti a longpu chuan I fanu hi Rairahtea tan kan du a
aman engzat ni ang atia renglal chuan man om lawang ama ero chu ka in hi naktuk ni chua ma in rangka chak veka siam ni sela akianga nun na tui luang ro se chu in thei phot chuan in neyang atia renglal thu soi chu akhir em wangin longpu chu lungai em alungai takin a hota a in han thlen chuan Rairahtea chuan kapu inu pui zu en chu nem don omem arem don omem alo ti a longpu chuan lungai de min Rairahtea ko tiang zong kan phu rual ani love inei lo mayang ati a renglal thu soi te kha ashil veka Rairahtea chuan chungte mai chu enga ma angai lawa amuta dai maya Rairahtea pu chu jing dawa athawa renglal in saturin kal atuma Rairahtea chu avakai thawa Rairahtea thote lal in sak atule kan sa zo man lawang ati a han soi bo ka ma se Rairahtea chuan thoreng ala po cha lo maya amului ngat mai ni chu lo chok don ta apu chuan avakai thole a muang deuh main a thota a ni chu lo chok tep to Rairahtea chu pona a chwaka kapurul pui thu takte kaba nukte kwale tui ka chan pui don meu chan renglal in khu rang ka chaka changsela akianga nana tui luang ro se ati a cham zo man chawa ni chu a chwak ta a renglal in chu rang ka chak veka achanga avela nun na tui aluang ser boka ni chwak chuan in chu a chun tle phut maya tin Rairahtea khan apurul puya ho te kha a pui lama ti chuan amonu to renglal fanu chu a thaom emo en turin atir lama chung te chu bui te chepa te chawak te hlei te zong te an ni a an kal dam maya an zuk thlenga an chai tan ta a saju chu a han alona rap sanga an burda chu a han tlo thlathuai maya lalfanu chu athawa ada thale maya tin zo te chuan mau chunga tui bur chu a han muama a poisa ho lo maya ti chuan an hole ta dama in han thlen chuan an pu chuan in pi tur chu tha ma tha ome ma chu alo ti a an ni chuan anuna nem hle mai an ti a Rairahtea chuan renglal fanu chu anei ta a anu pui chuan Rairahtea an ba nukte anei ti sia a tin renglal fanu chuan wana tlangwal du zok aneya Rairahtea ba nukte chu laksa khatum tlak thina dekhat chu anu pa chuan duya inbual turin an kala Rairahtea chu in bual donin aba nukte chu lungpui chunga ada a chu vele anu pui chuan ala a wana chuan alon ta dai maya chuti lai chuan renglal pa in vulna zong kha lo choi ta renglal chu thinrim hle a che hlo te chu Rairahtea that turin atira Rairahtea hena chuan tuna china ni somle ni re chungin ke in hi angai veka a omle lo ani chuan ka thatang che lalin ati ti inan shila Rairahtea chu mangang hle maya au te chu atir ta an pu ba nukte la tur chuan an kalta ani nakina chuan lui an va thleng ta alo lian nu phut maya ni ma sela engmoti in an kai thei ta sama an kan nu chuan an ha chola chote an fak hloma chowa khi lungpui chunga hian a thu vei vuna an ha awangin an mut a chuak ta a mut thota lupa a han budo ora han dak le ora chutia ada le lai chuan van lama an pi chu a mut a hlo maya a thian te hena chuan khita wana khi kapi ome atia an va chuan
anin ron talama engtin nge kan tiang le an tia zong te chuan khai dia cher ila ati as khai dia cher alo thiam hlawa a cher ta zata tam de mai han cher taru mai an jinga chok klaber mai chu han chok ta wanga khai dia chu han bang ta chata khai dia ta chuan an lon ta hloma chuti an lon lai tak chuan an pi chuan alo hua e khai khi ka ba nuk te la turin an local ani kha engtin nge ka tiang o atia a muama a muthil puita ani bui chuan thian te u khi ka pi la chuan aba nuk te a muama a mutla mai sen ting nge mani ang le atia ati dan tur chu an ngai to hloma bui ve chuan saju hne na ani la ve nang zu a hankal ta tham la kan pi nar kwa hian email han hol la ha chiao ve le ba nuk te chu a phu chuak anga rang takin han la langin tung cho a kalpui la o nga put thado I put thadon nia ati asaju chuan ole ati a han cho ta chama ame chuan a pi nara chuan a han hola a cheu ta thu maya aba nuk te hmuam chu a phu chuak ta a saju chuan ala ta thuaya a phu chhak pui ta daya an vai chuan an chuk ta ani an chuk nu chuan an pi chuan a eng lo hmuam a om to lo ti a hria a poi ti be maya tuana chuan ka thi zuk ni ta ale ati a tin bui ho chuan an kal ta a an lom ta maya nima sala an kal ko nga chuan lui alo lian sen le ta phut maya bui chuan nang a ka ba nuk te hi ke ngang che moi pui pu ini hi ati a chawak chuan tuilian chunga ka thlo lai takhan ka thian ten ak an lo ti no anga ram ve ka chak hlewam sia engtin nge ka tiang ati a bui chuan chu mi chi chung chau chu in sum sam mani ang chu pu ta thi ai chuan le ati a chawak chuan apu a thlo pui ta a lui a chen lai chuan a thian te chu an lo ak no nova chawak chuan a thil put chu a thei ngil ta a ka han ti chu vele chuan aba nuk te put chu a chada meya poi ati em meya an vai chuan an lilua an zonga ma se an hu thei talawa zong te thui lo ning chu vaw ka ma chuan a thua amu thlut la pa chutia han mu thluta chu a han budo ra lilaya sangha chu a han huta a zong te chuan huta khu sangha por de mai ka mu e khu khwan kan thil zon hi alem ani ange ati a an vai chuan sangha chu man tumin an han hleu le naka an han man ta hlala bui chuan khaile nang aka mui pui puwa I muin aril I kheng umiang ati a chawak chuan ke mui te hlir mai anato e mai ati a bui chuan han ti sam ro khai pu te thi ai chuan mule ati a ka chuan thei top choina a khel le ta a ba nuk te chu alo lem nge ya an la le ta a ala hu awang in lungpui chunga an phowa chuti an pho lai chuan an chung lama muwan lai hi alo chhoka a ram lo lawa an ba nuk te pho kha azuk lak sak le ta dai maya an mang ang em maya ati nge reng an shle talawa kan pu chu athi zuk ni mu ta le an ti a an thungui ta ngai lama chuti lai chuan safenu pa hi an local zana bui chuan fia te hi khila ya mu van lai po ti thla thei lo kini chu kan du in kan ti thla thei asin a han ti a safia te chuan enge khing mai te chu kan ti thak thei lo
vắng mấy mấy à anh thì hắn cô cả lâu chặt tắm mấy à sa phía tê chuan anh chung ta chắc ta sa chu sa phía tê chuan anh chẳng cái cả pum bùi chu bùi hậu chuan anh chẳng ta anh đom lẽ mấy à pum bùi chu khi anh tum lệ ta bùi chuan khi lẽ nắng cả yêu mùi kha rồi lệ tiếng ati cháu chuan cái mùi tệ lệ chu anh to béo xin mà lệ ati bùi chuan bố tê thì ai chuan itor lệ sim sam yang chu ati hen khai lệ bạn hụt tê chu anh là chuak thấy ta phô râu ngâm tổ lovin anh kal pui ta anh pu chu to na chen na sri ichin ishat lo chuan kan that don che ani ti in renglal in veng tu chuan an lo mana zana tha an tuma zan chu alo thleng ta Rairahtea chu tha tumin an kil ta huai me chutia an kil huai lai tak chuan bui ho chu an lo thleng ta ba nuk te da an han tuma an pu that tur chu anam khop awang in tu men an da ngam lova sa chu an han tira ani chuan mi pui an tam chi min lo volum mayang atia zo te chuan han ti le ani po chuan angam lova anhela ma se bui chuan nang chu taplum ha thangot inia taplum ha tum om takin han kala kan pu lo let phelai tak tura handa zau mai la ti in atir lui le ti chuan zo te chu han kal thama ba nuk te chu apu lo le pheina ara nalai tur chuan avada chu ti lai chuan apu chu thi tur lumin luma alet to maya chu tia han let le chuan enge mani davin asia han la ba nuk te chu alo ni alom em maya han cham le ta kapurul puye thu tak te ka ba nuk te kwa le tui ka chan pui don me chuan thosi fa vai thap angin lo leng ro se han ti chu vele thosi chu fa vai thap ang main aleng ta thot maya Rairahtea tha tuma ak tu te zong chu anam thei talawa an ho zo ta vek mai ni ti chuan Rairahtea chu tui takin amu hil ta bor maya tin khwa lo war Rairahtea chuan kapu rul puye thu tak te ka ba nuk te khwa le tui ka chan pui don me chuan renglal in kha angai in rang ka chak lo chang sela akianga nun tui lo luang ro se han ti le asoi ang tak chuan alo om le ta vek mai ni nakina chuan ni alo chuaka Rairahtea tha tum tu te chu an lo kal le tha an ron tum le chuti lai chuan ani chu tukvera chuaka kapurul puye thu tak te ka ba nuk te khwa le tui ka chan pui don me chuan vana renglal fanu le atlangwal khi lo tla tharo se han tia ti chuan Rairahtea le ka chuan mi pui tam tak om lai chuan renglal fanu le atlangwal chu an lo tlata tok maya an thita der maya mi pui chuan mak an ti ema an ho zo ta beka renglal fapa chu alom ema Rairahtea anu pui tur dang zun an tum le ta renglal pa chuan inu pui masa swal ema anaw hi nei le ang che ati anaw zok chu nei atum ta pui te ho chu en tur chuan ati le ta an kal le ta dam maya an pi tur in chu an vathen chuan la alo kai dal maya zo te chuan tung cho tui bur chu han huama chu vele renglal fanu chuan aman loka a hmui chu ata bial sak ta chai maya
chu mi zo chuan the hlei le sa chu chuan the hla na bur chu an han tlo thla thoi mai a an pi chuan aman le boka man le loka an pahnih a hmui chu ati zum sak le ta vek mai a ti chuan an ho le ta a in an han thlen chuan an pu chuan in pi tu chu tha awm chu alo ti a bui pui ho chuan tha awm lo a thin a che mai mui le nar le kan put tak lo hi an ti a ti chuan reng lal fanu chu an nei le ta a chu min hua chuan bui pui a chuan khaile kapu tu na chuan boina engma tok to em lawang kan pu rul pui a hena kan hong le ta nge ati a ti chuan Rairahte chuan ba hnuk te chu a pe a an ni ho chuan an pu rul pui a hena pe turin an kal ta dia maya ni khwa alo re dewa Rairahte chu alo re theile tatel tel maya atopa phei chuan engma nei anei talawa an re thei ta nak alai chuan tram alo tlale ta an om thei ta ngang lawa pem an tum ta a chuti lai chuan anu pui chuan nawa pa ya pem na tur po shelo chuan an chuak tar ngop maya ni chu asa em maya an chaw hle a nakina chuan atui alo hal ta em maya Rairahte chuan azu choi saka atui zuk choi chu korpol ho tui khur nar alo ni a arap nuwek maya a thalai tak chuan an ron man ta an kalpui ta dai maya